Min lo like in in lo subscribe ve theuh dawn nia. Chhirikep thlirtute in zavain chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah chuan movie hmuhnawm tak mai Brimstone tih chu thlir a, ngaihthlak hona hun kan hmang ve leh thung dawn a ni. Movie bul lo intanna ah chuan nu pakhat chu a pasal hianin handcuff hmang hian a lo thlung bet tlat mai a. A tawngna tur dal tur chuan a pasal chuanin a nupui chu thir atanga siam hmaikawr chu a hmaiah chuan a dahsak tlat mai bawk. Chutianga a tih chhan chu kawnga an kal laia thu tul lo leh a thinrim tur tawngka a chhah chhuah loh nan chuan a ti a ni. A tuk zing hma takah chuan an pain an fanu inbual lai a bih tha deuh deuh lai chu hmu fuhin thil tha a nih loh thu a pasal hnenah chuan a hrilh a. Mahse a tawngka chhuak chu a pasal thinrimna chawk chhuaktu mai lo niin kut chu a tawrh phah leh ta a. A pasal chuanin a beng pawp a, chu mai chu la duh tawk lovin a kawng hren hren lai chu phelhin a nupui chu a hlap ta a. Vawikhat mai pawh duh tawk lovin a hlap nawn awn awn a ni. An fanu chuanin a pindan kawngka inhawng atang chuan a pa in a nupui kawng hren hmanga a hlap lai chu a hmu ve a. Zan lamah pawh a pa chuanin a nu chu kut a thlak chhunzawm zel a, duh tawk a ngah ta maw tia a nupui chu pindan lamah chuan lo chho ve in a fanu kiangah chuan a mu zal ve nghal a. A fanu chu kuahin a tap bawrh bawrh a ni. Mahni ngeina a indahna dinhmun harsa tak leh vanduaithlak takah chuan a inchhirin hrehawm chu a ti hle a. An fanu chu kum la naupang te niin a nu chu chak lo ta viauah chuan a ngai a. Chuti ni lo se chu a pa chu chhuahsan mai se a ti ve tho a ni. A tuk ni a lo inher chhuak a, an nufa chuanin biakinah hian an kal dun. Chutah pawh chuan a thir hmaikawr chu an pa in vuah tura a tih miau avang chuan a la vuah chhunzawm zel a. Midang lo inkhawm ve te chuanin mak an tiin an thlir duh em em mai lehnghal a ni. Ani chu tu dang ni lovin a nupui ti duh dah em em thintu leh nghaisa fo thintu ngei mai kha a lo ni reng mai a. Mipui lo inkhawm te hnenah chuan thu lo sawi mekin hmeichhia tena an hna leh mawhphurhna chu mipa leh an pasal te tana rawn bawl sak a, an tana nun leh hun te hman mai chauh chu a nih thu a lo au chhuahpui mek a ni. Lisi chuanin a nu chu a zahpui hle a, midang inkhawm ve te erawhin an lainat ve hle thung. Inkhawm lai chuan puithiam nupui chu a tap ta tawp a, zahna tawrh belh leh chu a inhuam tawh mawlh lo a ni. A thut hmun atang chuan a kal chhuak a, reilote hnuah chuan inchung lam atang chuan a rawn inkhai thla thut mai a. A hring nun hrehawm tak chu tawrh chhunzawm zel thei tawh lovin ama nunna ngei chu a la ta tawp mai a ni. Lise chuanin a hnung lam chu hawi phei vein a thil hmuh chuanin a thawng hle. Puithiampa chuanin a nupui thi ta ruang a hmuh pawh chuan inthiam lohna reng reng nei lovin a nupui ruang chu tawngkam chhe thei ang ber hian a la tawngkhum char char a. Chutiang anga mahni nuna latute chuanin Pathian ram an luh dawn hauh loh thu leh hrem hmuna a thil tihsual te a rulh ngei a ngaih dawn thu chu a la sawi ta piap piap mai. Eng ang mihring nge maw puithiam hi a nih teh hrep ni? Ni rei vak lo a liam leh hnuah chuan puithiam pa chu a nun rawng zualin a che bawn chho tawlh tawlh a. Zing hma takah chuan puithiam pa chuanin a fanu muhil lai chu kai thovin biakin lamah hian a rual a kal ve turin a hrilh a. Biakin chhung chu an thleng ta a, a pa chuanin Liz i hlauhna ti zual turin nupui atana nei a duh thu hi a sawi chhuak ta mai. A pa thusawi chuanin thawngin tlan chhuah thut chu a tum a, mahse a pa chuanin lo man bet hman hlovin a hmaiah chuan a nu vuah thin ang ngei thir hmaikawr chu a vuah sak ve ta hmak a. A tawng rin loh nan leh a au chhuah mai loh nan a ti a ni. Pawn lam chu rawn lang ve leh in Puithiam pa chuanin a fanu chu lei hnawng laiah chuan a hnuk chhuak a, a fanu tih mualphawhna turin in lam an thlen chuan a nupui a nghaisak thin ang bawkin an fanu Lizzy chu a kawng hren hian a vaw leh ta a. Lizzy chuanin tap zawih zawih chung hian a pa in a kut a thlakna chu a tuar ngat ngat mai a ni. A sawisak duh tawk hnuah chuan Lizzy nghawngah chuan a rek a. Zanah chuan a fanu natna tawrh chu remchangah laiin a khawih chhunzawm nghal bawk. Tui taka puithiampa a mut siai siai lai chuan Lise chuanin tlanchhuah theih dan tur chu a zawng ta a. A mutna khum phah te chu a lo thi hnuang bawk. Lise chu kum tam a pa in a lo nghaisak tawhna hmun atang chuan a tlanchhuak thei ta hlauh mai a. Amah leh a nute kha kum tam tak chhung a pa chuanin lo nghaisa tawh thinin Pakhat a khawiin a dawt leh tur a ni tiin hre reng chunga zan mu an chhin ve reng chu a ngai thin a, an nun chu a harsain a khirh hle thin a ni. A tlan bo hnu chuan a chauh lutuk avangin a tlu hnawk mai a, zin mite chuanin lo hmuhin an sakawr tawlai lerah chuan an phur. Lizzy pawh chuanin a pa lak atangin a zalen tawh angah chuan a lo inngai hmin thak tawh bawk a, mahse a vanduaina belh chhah turin amah lo puitute chu hmeichhe hralh thintute an lo ni leh zel. Nawhchi zawrhna hmunah chuan hralh niin chulai hmunah chuan hmeichhe dang tam tak te pawh an lo awm ve bawk a. Chung hmeichhe hote chuanin nalh taka inthuamin mipa dang dang chu an lo be theuh a. Zan khat chu pindan dunga a kal lai chuan thawm ring tak hi a hria. Thawm lo chhuahna pindan lamah chuan a mit chu an len phei a, a thil hmuh mek chuanin a bar a kheih chiang ngei mai. A tuk ni chu lo inher chhuakin bar chhung chu a rawn lang leh a, dawrtu pawh an thahnem tawh hle a ni. Chung ho zinga pa pakhat chuanin Lisa chu a melh tai ve ta tlat mai a, pawisa tam tak a pek dawn thu a hrilh chung pawhin Lisa chuanin a lo duh lo va. Nawhchi zuar pakhat chuanin Lisi dawrtupa chu lo chheih buaiin Lisi chu a rawn chhan him hlauh mai. Chu pa hnenah chuan Lisi chunga a ti ai a, ama chunga ti turin a hrilh a, a duh dan ang apianga a tih theih tur thu hi a hrilh bawk. Mahse, chu pa chuanin amah chauh chu duh tawk lovin Lisi pawh chu a duh tel ve kher thu hi a hrilh leh hram a. Nawhchi zuar nu leh pa pakhat ten a nuam an tawl lai chu Lisi chuanin a lo thlir ve reng. Mahse le, anmahni dawrtupa chu thinrim thutin a nuam tawlpui nu hmeichhia chu kut a thlak ta ringawt mai a. Chutiang thil Lisin a hmuh hnu chuan pistol chu lek kangin a tin ta mai. Anmahni dawrtupa chuanin Lisi chu biak rempui tum hian an pan hnai a. Amah chu a duh ber a nih thu a hrilh. Lisi chunga kut a thlak tep tihah chuan Lisi thiannu nawhchi zuar ve tho hi chuanin a rawn kap hlum ta zawk a. A dawt leh a kan hmuh chu pa pakhat kap hlumtu Lisi thiannu kha khaihlum hi an lo tum mek a, midang ho chuanin an lo thlir thup bawk. Lisi chu a pindan chhungah chuan lo muin a tap kerh kerh a, amah avanga khaihlum tawk a thiannu chungah chuan a inthiam lo hle a tin a ni. An manager chuanin pindan chhungah chuan rawn tlawhin chutiang ang chu khawvel kal hmang ve reng a nih thu a hrilh a. Tu hmeichhia mahin dan hi an thuhnuaia an dah theih loh thu hrilhin an dinhmun chu pawm thiam zawk mai tur hian a hrilhfiah a ni. Lizzy hnenah chuan thu sawi zelin an hna chu ngai a nei ve tawh a, hma lam pana tha taka awm tawh tur hian a hrilh a. Lizzy nghawng hnung lam velah chuan chulin chu thil chuanin Lizzy awm chu a ti nuam lo leh tawh hle a ni. Lizzy pawh chuan induhthlan tur dang a nei lo a ni tih chu hre chhuak ve tawhin an manager ina a ngenna chu tihpuitlin ve mai chu a tum ve ta a. Scene dawt lehah chuan Lizzy pawh a lo puitling ve ta a, nawhchi zawrh hna chu a lo tan ve tawh a ni. Khai uai nei ho ten an lo sawi ve nghawng nghawng tawh mai a. Zanah chuan anmahni lo dawrtu pa pakhat chu hmeichhe pakhat chuanin a ti lungawi zan lo mai a. An manager chuanin zirtirna pe deuh hlakin a lei chu a tan chhum sak a. Chu thil thleng chu Lizzy pawhin a lo hmu ve a, a hlau ngang mai. A pa in a nu kut a thlak thin lai te chu a hriat chhuah tir phah a. Scene dawt leh ah chuan Lizzy leh a thian pakhat chuanin zaizir hmanga inbiak dan chu an lo inzirtir leh mek a. Lizzy pawh chu inthiam lo hle in theihtawpin zaizira inbiak dan tur chu thiam tumin a lo bei ve mek bawk a ni. A hringnun kawng chu zawh bek bekin pasal atana neih tlak tur leh neih tur te chu a melh ve reng a. A ruahmanna chu kal tluangin pa pakhat fa nei tawh hianin amah chu nupui atana neih hi a lo duh ve hlauh mai. Tlai khat Lizzy-in tlanchhuah a tum mek lai chuan nawhchi zuar ho zinga an hotu ve ber chuanin mikhual tha bik an neih dawn avanga Intifaia thuamawi tak tak inbel tur hian a rawn hrilh a, zanah chuan an mikhual tha bik chu a rawn thleng ta. Lisi pawh chu inhnuai lamah chuan a rawn chhuak ve a, chutah le, a thil hmuh chuanin a va ṭhawng chiang kher em. An mikhual tha bika chu tu dang a lo ni lo, ama pa ngei chu a ni a, kum khat ral hnuah a pa chuanin a fanu chu a rawn hmu chhuak leh dawn ta a ni. A fanu nghawnga khua vang pahnih lo awm chu a khawih fu chat a, chu chuanin Liz-i chu a ti hlau thawng tawh hle. A fanu hmaiah chuan vuanin inchung lamah chuan a hruai chho nghal a, a pa a nih angin a thusawi ang apiang a awm zel tur chuan a vo bawk. Mahse Liz-in a duh loh thua a chhan chuan a pa chuanin kut chu a thlak chhunzawm leh ta a. Hmeichhe dang pakhat chuanin Liz-i au thawm chu lo hriain pindan chhungah chuan a rawn lut nghal vat. Chu nu chu Lizzy pan khawih tuma a pan hnai mek lai chuan a hmaiah tak mai hian a lo zei sak thuai mai a. Lizzy pa chu thinrim nasa tawh hle in chu nu chu a chemte ken lai hmang ngei chuan a vit ta thawih mai. Lisi pawh chu hlau leh thlabar a awmin tih ber tur pawh chu a hrethiam tawh lo va. A pa nen chuan insual buaiin chemte chu a chuh nghal vat a, a pa nghawngah chuan a zei nghal hrawk a ni. Puithiam pa chu chhuatah chuan a tal chawrh chawrh a, a thil tihna hnuhma chu thupin chemte chu a pa kutah chuan a ken tir leh a. A thiannu nawhchi zuar ve tho ruang chu khumah chuan mut tirin a hal nghal bawk a. A hnuah chuan tlan bovin amah lo nei ve duh tupa awmna lam pan chuan a kal ta a ni. Sin dawt leh chu a rawn lang a, Lisi chuanin ama lei ngei chu a duh thu ngeiin a tan tir a, chutiang a tih chhan pawh chu nawhchi zuar thin a ni ngei tih fiah nan a ni. Tichuan mipa kum upa tawh tak nen chuan inneihin a hring nun chu pangai takin a hmang ve thei ta a. Nikhat chu an biakinah chuan a inkhawm ve a, Reverend thar a lo awm tih chu hre vein a hun hmanna tur lamah chuan a inkhawm ve ngei bawk a. Chutah leh a hlauhna ti thar leh turin an thusawitu awmna lam chu an hawi chho va. Ka rei le, ani chu tu dang ni lovin a pa ngei a thah tak nia a lo ngaih tawh kha a ni. Lisi chuanin a mita a thil hmuh ngei chu a ring thei lo va, a pa chu a dam tawh a ring pha lo hul hual a ni. Zanah chuan Lisi pa chuanin a pasal chu a thah sak ta a. Lisi chuanin a hring nun chu hrehawm taka a hman chhunzawm leh mai chu a ngaih hmel hle. Tichuan an in chu a kang ta hluah hluah mai a. Tichuan an in chu a kang ta hluah hluah mai a. A fate pahnih nen chuan tlan chhuak nghalin a zan la la chuan an inkhalh chhuak ta a. Khua lah chu a vawt nasa in vur te chu an tla var luk tawh a. Ramhnuaia an kal mek lai chuan an sakawr tawlai lir chu vurah chuan a tang ta hlauh mai. A fapa chu kal chhuakin an tahna chhan chu hriat a va tum a. Mahse chutih lai tak chuan a pa kha ramhnuaiah chuan lo awmin ralkhat atang hian Lisi fapa chu a rawn kap hlum ta mai a. A fapa thihna chuanin a ti hrehawm hle a, mahse duhthlan tur a nei si lo. A fanu nena hringnun kawng chhuk chho chu an zawh dun zel a la ngai bawk si a. A pasala pa in an thleng a, a pa hnenah chuan a fapa chu an thahsak thu hi a hrilh a. Chu thu a hriat chuan a pasala pa chu a tap nasa hle. A pa chuanin an Reverend chu a lo thang mek thu leh hun khawhralna hun a awm loh thu hi Lisi hnenah chuan a sawi a. Chumi a nih avang chuan an silai neih ang ang te chu hman mai theih tur hian an lo peih sa vek a. Inring taka lo awmin pawn lamah chuan Lisi chuanin a pa lo lan hun chu a nghak ta ran mai a. Rei vak lo hnuah chuan a pa chu lo thlengin Lisi chuanin a kap nghal pawp a. Inchung lamah chuan tlan lut leh nghal vatin a fanu muhil lai chu a endik leh hmasa phawt a, a hnung lam a han inher leh a, a pasala pa chu bangah hian a lo inkhai vuk mai a. A fanu chu pawm tho nghal vatin chulai hmun atang chuan tlan chhuah nghal hi a tum a ni. Mahse a pa chuanin rawn man hmanin a thlung bet a, a chunga a tih thin ang chiah a Lisi fanu chung a tih ve dawn thu hi a hrilh a. Tichuan Lisi chu a fanu hmuh theih tura thlung betin Lisi fanu chu a kawng hren chuan a vaw leh tan ta. Lisi chuanin a fanu na ti avanga tap thlir chu harsa ti hle a, a pa in a fanu khawi a tum chiah tihah chuan Lisi chuanin a ban chu a ulh kual chho vat a, a chhuak thei ta. A pa chu a lo inher chiah tihah chuan an khawn var chhet lai chu a pa awmna lamah chuan a theh keh chhuai mai a. Chutah a pa chu kang nghal hluah hluahin silai chuan an kap leh nghal sak a, tukverhah chuan a ta thla nghal nawk a ni. Ni rei lo te hnuah Lise chu a pa thah avang chuan khua Sheriff chuanin an rawn man ta a. An hruai dawn lai chuan a fanu chu an thlir let a, amah hre lova a nun hmang se tha zawka a hriat avangin tuiah chuan amah leh amah chu a thih ngei theih nan a zuang thla a. Rei lo te hnuah chuan thawchham avangin a boral ta a ni. A tawp ta. Ka video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu ka sawi a, khawngaihin ka video te hi hmuhnawm in tih zawng a nih chuan like leh share bakah khan comment kha min lo hnutchhiah sak ngei dawn nia. Movie recap thlir tute in zavaiin ni hman nuam muttui mang tha vek ule.